ama sain thir tu le ngai thatu zong zong te in zawain chi bai vek ule tun tuma hian Mizoram UPC Tirhkoh Lalbiaknia zirtir na dik lo chan let na hun karon nei dona ani hian pastor PLBak chhona thu soi aron react thina a video ron ti chhuwa thina hian pastor PLBak chhona hi mimal taka huat na nei nge ni na langa atong kam man du dan han ngai thak te hian aya upaza na tla cham em maya tong kam chal tlai tak tak te hi ron mang fo maya pastor PLBak chhona thu soi pum pui ron react ngam si lovin chumbung deuh deuin aron kat thina achang le pastor PLBak chhona thu soi mi in an hrathiam manang ti hlau fashanin pastor PLBak chhona thu soi te hi aron tirang lui vak mai thina ama hi pastor po ani lo mai ba ka ami ziale athil ti thin dan quality aniam emawang hian pastor PLBak chhona phei chuan chan letla ka angai lova nima sela athu soi lo ngai thla thin tu mi then khat athu soi lo oi tok an lo om ve thina wangin azir tir dan tiktok lo te hi bible atanga ron Hailanna sak ngei ka dua tun tuma a video karon react tura po hian pastor PLBak chhona tong dan te ron zir kwal velin thudik jok soi inti takin wang takle chapau takin video aron siama he video ron ti chhuwa hian azir tirna tiktok lo le pathian thuwa hriat fia tok lo te bible atangin adik jok puan chhuwa karon tuma ngun taka milongai thlak sak theu turin ka som chewani tuna Mizoram UPC Tirhkoh Lalbiaknia video chu lo ngai thlang UPLBak chhona na Thuthlung anron phua chhuwa vela hi hanen hawila tha in ka ria a FB lama UPC Dawt soi tivel khan anron baina saria wa chungvel te chu han en hota ila tha in ka ria a han enila a video te atang hian kan chang chho tura nga ila thange inga siamate chu suala lo khudon ta ni sala tuine mo phurang tia khan lelung pian ma dai to khan pa le fa pai so Krista mi hi te suala lo khlu ni chuan an tan ke ma ka thiange ti te kha pa le fa pa khan in rem na thun lo thlung diam to ni ama kan pu PLBak chhona tong kam hi han ho talokila pa le fa pa in kara Thuthlung ani ti hi bible hi voice chuang po chiari la kan mu ka ring lova pa le fa pa in thu an thlunga ti chuan fa pa ron tir ta ti hi bible a hian mu tur hi in hriani chun min lo hril ula kalom khop anga ole kha thu soi khain lo hriem pa le fa pa in thu an thlunga ti chuan fa pa aron tir ta ti hi bible a hian mu tur in hriani chuan min lo hril ula kalom khopang atiani kha tuna bible atangin karon ko muanga ama sain pa pathianin afa pai suwa Krista kha mishing suala tluta chandam nana thiturin heleya hian aron tirem ti loen masata ila bible lo chirang o luka bungli chang som pariata tanga chang som pakwa riang vai te hne na chanchin tha hril tura miruwa ta wangin lalpa tharau chu kachunga ani chuan salte hne na chhuwa na thu le middle te hne na mitwa nei le na thu soi turte ti du da tuar te chhuwa tir na turte lalpalung oi kum thu soi turte in mitir ani ti hi ti thu kan hmoni he thu hi isua soi nge ania Mizoram UPC Tirhkoh Lalbiaknia khan ilo mu ve nge ka be se ni lali suwa hian riang vai te hne na chanchin tha hril turte salte hne na chhuwa na thu le middle te hne na mitwa nei le na thu soi turte ti du da tuar te chhuwa tir na tur le lalpalung oi kum thu soi turte in lalpan mitir ati chat mai tuna ziak dang lo chhir le ang isua tong kam vek chanchin tha zo hana bung som pasari chang riat nangin thu mi pek te kha an hnena ka peto sia
chung chu an vonga in hena chuak kani ti dik takin an hreta a nangin mitir ti po an oi ta ti thu kan hmu le bawk ani heng thu kan chiar hian fapai Suwa Krista hi pa pathian hian sualat luto mihring te chandam nana thi turin hele hian aron tir nge yani ti hi achiang em ani Mizoram UPC Tirhkoh Lalbiaknia hian pa in fapa aron tir ti Bible mu tur in hriat chuan minlo hril ula kalom khopang atiboka tlem lua omlo tam lua omlovin in hril chhodeu malmal mayang o Bible lo chia leang zohana bung som pasari chang som ni panga a o kapa fel tak khovel zongin an hrelo chia ke ero chuan ka hriat chekha heng ho po hian nangin ke mitir ti an hriat kha aron tile kal mai he thua hian Suwa Krista hian heng ho ati te hi azir tirte an nia atira chuan heng azir tirte hian pa pathianin Suwa Krista hi khovel chandam nana thi turin aron tirani ti hi an hrebik lawa nima sela helai Bible bungle chang kanan chiar hian heng azir tirte po hian pa pathianin Suwa Krista chu helea hian khovel chandam nana thi turin aron tir nge yani ti an hriat ve to thu Suwa Krista hian a soi chiang em ani adang chia leng o zohna bung som pasari chang som pasari tang som pariat an ni chu thu takin ti thiang limro I thu chu thu takani nangin khovela ke mitir ang khan ke point an ni chu khovela ka tir hi aron tile kal mai helea hian pa pathianin Suwa Krista aron tir angin Suwa ngei po hian azir tir te hi atir vele ngat ani avachiang thin tak em tin zohana bung som pasari chang thuma po hei hi chatuana nunna ani nang pathian tak chawle itir Suwa Krista hriat hi ti thu kan hmule ta heng zong a hian pa pathianin Suwa Krista hi khovel chandam nana thi turin hele hian aron tirani ti hi achiang em ani Mizoram UPC Tirhkoh Lalbiaknia khan heng Bible bungle chang te hi ilo mu ve nge ka beise tin lazara thi to hnu Isuan akai tho don khan van lam hoin kapa ka thu ingai thla ka wangin ichunga kalome kumkhua in ka thu ingai tha thin ti ka hrenga ni nima sela mi puidin vela wangin chu ka ti ani nangin keimi tir ti anrin the nan aron tikal mai he thua hian Suwa hian abula om mi puiten pa in atira ni ti anrin the nan aron soya Suwa Krista hi khovel chandam nana thi turin pa pathianin helea hian aron tir nge yani ti hi Mizoram UPC Tirhkoh Lalbiaknia hian alo hriat ve ngei the nan he thu hi karon chiar ve ani tin ziak dang lo chiar leila zohana le khathon pakhat na bungli chang som palia po tin pa in fapa chu khovel chandam tu turin aron tir ti kan hmuto a kan hriat tirani tin zohana po hian pa pathianin afapa Suwa Krista chu khovel solatu to te chandam nana thi turin aron tir zia chiang takin alo soibok ani heng Bible bungle chang sang kan chiar hian pa pathianin afapa Suwa Krista chu khovel solatu to te chandam nana thi turin hele hian aron tir nge yani ti achiang em maya kanunau pa Tirhkoh Lalbiaknia khan heng Bible bungle chang te hi ilola hrengai lo ani nge rin oma chuwangin tunatang chuan ilo hriain ilo chin chia veran to don ni ole tuna chuan Thuthlung Chungchanga khan kanan lu chho ve tonga mihring te siam kan ni ma havin mihring te siam ta ila suala lo tluta se engtin nge chatuan nun an nei le theang engtin nge chandam an ni le theang ti thua hian
leilung pian ma havin mishing solat lu ta chandam nana Isua Krista thina tur thu hi pa pathian le fa pai suwa chuan in remin thu ruat lok le thun lokin alom dai towa he thu hi kan unau pa Tirhkoh Lalbiaknia hian alo lam hu ve lo ni chuan hanin ko mu le taila Bible lo chherang o Petra le khathon pakhat na bung khat chang som paria ta tanga kan chhiar chuan in thla tu te pek chhon inom dan eng khoni loi lo lak ata chu thil che thei tang karua le rang ka chakatlan in nilova beram no mel hem lo le bol lo kai lo thisen anga Krista thisen lu chuan tlan in ni jok ti in hresia ani chu leilung pian ma in ruat lokina nge mai nima sela hun nu hunga te hian nang ma nia wangin in larina oma aron tilkal mai leilung pian ma dai to in Isua Krista hi khovel chandam na atana thiturin pa pathian hian alo ruat lok dai to ani ama lali suange po hian luka bungli chang som pariata riang vai te hna chanchin tha hril tura miruata wangin lalpa tharau chu kachunga aron ti ve kal bokani soitongin mishing te hi siam kan ni ma havin pathianin mishing hi siam ta ila du thang theya siam kan ni dona wangin nakina sual kan la thang the ni ti hi pathian hian a shelok veka chu wangin mishing te suala lo tu ta sela engtin nge chandam an ni le theyanga engtin nge chatuan nun an nei le theyang ti thuwa hian pa pathian hian afapa Isua Krista chu mishing tan chatuan nun na an nei le theina tur le chandam an ni le theina turin leilung pian ma in mishing te aya thi turin alo ruat lok diam to ani tin afapa Isua Krista ngei po hian pa pathianin aruat angin ama ngei po hi mishing ten chatuan nun an lo nei le theinan mishing te aya thi turin alo in tiam boka chu Bible lo chiar leng o zohana le khathon pakhat na bung ni chang som ni pathuma tanga chang som ni panga chuan tu po fapa oi lo chuan pa po apom chuang lo fapa oi tu ero chuan pa po apomani nangni zongin atirata in hriata kha nangma nia ti reng ro chumi atirata in hriata chu nangma nia a reng chuan nangni po fapa a le pa a chuan in rengang tin hei hi ani ama nge in thil min tiam kha chatuana nun na hi ti in alo soya chu chatuana nun na alo tiam tak mai chu ti ta bung khat chang nia hian ti hian alo soi fia lo chiarang chu chatuana nun na chu pathian Dawt soi thelo wa chuan khovel ma ina tiama alo ti kal mai ani henga te hian a chiang em maya mishing te hi siam kan ni ma havin du thang theya siam kan ni dona wangin nakina sual kan la thang the ni ti hi pathian hian a shelok veka chuti chuan suala alo tu ta se engtin nge chandam an ni le theyanga engtin nge chatuan nun na an nei le theyang ti thuwa hian leilung pian ma dai toin sualat lu mishing ten chatuan nun an nei le na tur le an ma ni chandam nana Isua Krista thina tur thu hi tiam lok le thun lokin alo diam to ani Hebrai ziak 2 point Hebrai bung ni chang thuma hian hetik ko wa chandam na ro pui hi thamila engtin nge kan tlan chhuwa theite lulang chumi chandam na thu chu atirata lalpa manga soi ani to alo tikal bokani heng Bible bung le chang sang kan han chiar hian mishing sualat lute chatuan nun na kan nei theina tur le chandama kanom le theina na Isua Krista thina tur thu hi pa pathian le afapa Isua Krista chuan tiam lok le thun lokin leilung pian ma dai to khan alo dai to ani heng te Tirhkoh Lalbiaknia khan ilo hriat thiam ve ngei ka be se ani Bible bung le chang dang lo chiar leng o
Timothy ne na Tirhkoh pola le khathon pani na bung khat chang kwa ani chuan kan thil tiang te ni lovin ama ruat le khonga inang zokin min chandama ko na thiang limin min ko boka chu khonga ina chu leilung pian ma in Krista Isua chuan min pek ani to alo tile ta awa chiang ve heng thu te hi kan unau pa Tirhkoh Lalbiaknia ta chuan leilung pian main mihring te kan la piang bok silawa kan la pian main engtin nge min chandam thei engtin nge min khongai thei antile he ho mai thei ani Isua Krista in min chandam nana athi na tur thu hi evile adam ate bo chiat nuwa rel chop thun chop ani lova tin Israel faten dan anzom thei lawa wanga Isua Krista thi na tur thu hi rel chop thun chop po ani bok lawani nima sela Biblein alo soi to angin mihring ta siam kan ni ma hovin mihring te lo siam ta ila suala alo tuta sela chatuan nun an nei le theinan chandama an om le theina turin pa pathian chuan mihring ta chunga a khonga ina le manga ina lan tirnan afapa Isua Krista chu khovel chandam nan thiturin leilung pian ma in alo ruat lok to a fapa Isua Krista nge po hian mihring suala tlute chandam nana thiturin pa thu zomin leilung pian ma dai to khan alo tiam ve bok ani ziak dang lo chia leng o FSC bung khat chang li mangai na thiang hlim le soisel bowin ama ma a kan om theina turin leilung pian ma in Krista a min than ang khan alo tile kal mai suala tlu mihring te thiang hlim tak le sual tel lo soisel bawa pathian ma kan om le theina turin leilung pian ma in Krista a min lo than dai to thu Tirhkoh pol po hian chiang takin alo soyani tin thupuan bung som pathum chang ria ta po Isua Krista kha leilung pian tira tal to beram no ti ten alo soya heng te hi Mizoram UPC Tirhkoh Lalbiaknia ta chuan Isua kha apian main engtin nge talin a om thei jok evile adam ate Abraham ate novate hun lai po khan ala piang silawa leilung pian tira engtin nge talin a om thei jok antile du mai theni nima sela Biblein alo soi to angin Isua Krista hi kantana a in hlan na le min chandam na tur thu heng chatuan nun kan nei le nana athisena min tlan na tur thu te hi leilung pian ma khan ruat lok tiam lok le thun loka alo om dai to wang zo kani chanchin tha zo hana bung khat chang khata tanga changa kan chiar chuan atirin thu om thu chu pathian hne na a om thu chu pathian ani chumi chu atirin pathian hne na a om engkim aza in ama siam ani thil siam zong hi ama siam lo eng ma om lo ama chuan nun na a om chumi nun na chu mihring te en na ania eng chu thim zinga alo enga thimin chu a hrelo alo tikal mai chu thu atira pathian hne na om Isua Krista a chuan nun na a om chumi nun na chu mihring te en na ania eng chu thim zinga alo enga alo ti dai to ani chu thu atira pathian hne na lo om dai to atira mihring te en na le nun na thim zinga lo eng atia chu thupuan ziak tu hian leilung pian tira tal to beram no alo ti ani chu leilung pian tira thua tala lo om dai to pathian beram no chu chanchin tha zo hana bung khat chang som palia chuan thu chu ti sa a alo changa kan zinga a om ta a pa famal le ro pui angin a ro pui zia kan mu alo tile chat mai heng Bible ziak sang kan chiar hian Isua Krista hi leilung pian ma in mihring suala tluten chatuana nun kan nei na turle keima ni min chandam nana thiturin
Isua Krista hi thu in tiam lok le ruat lokin alo om dai toa chu thua tiam lok le ruat loka lo om chu ti sa a lo changin kalvari tlanga kan aya thiturin a in pe ani ti hi a chiang em ani Peter le khathon pakhat na bung khat chang som paria ta tangin lo chia le tiang o in thla tu te pek chon inom dan engkhoni loilo lak ata chu thil che thei tangkarua le rangkachaka tlan in nilawa beram no melhem lo le bolho kai lo thisen anga Krista thisen lu chuan tlan in ni jok ti in hrasia ani chu leilung pian ma in ruat lokin a om nge mai nima sela hun nu nunga te hian nangma ni awangin in larin a oma ti in alo soi chiang em ani heng te hi unau patir ko Lalbiaknia khan lo hra thiamin lo pom ve sela ka ti hle mai tuna athu soidan kha lo ngai thanon le lokila pa le fa pa in kara Thuthlung ani ti hi Bible hi voice chuang po chiari la kan mu ka ring lova khang te kha atong kamron mandu dan te chu ania Bible bung le chang sang karon tar lan to te khan mishing suala tlute chandam na tur le chatuan nun anlo nei le na Isu Krista thina tur thu hi leilung pian ma in pa pathian le fa pa Isu Krista chuan ruat lok tiam lok le thun lokin alo om dei to ani a chian jok nan khang Bible bung le chang sang te kha hantar lang le talokila tita bung khat chang nia chu chatuana nun na chu pathian dot soi theilawa chuan khovel om ma in atiama alo ti te Peter le khathon pakhat na bung khat chang som nia ani chu leilung pian ma in ruat lokin a om nge mai alo ti te Timothy le khathon pani na bung khat chang kwa ani chuan kan thil tiang te ni lovin ama ruat le khongai nang zokin min chandama kauna thiang hlimin min kau boka chu khongai na chu leilung pian ma in Krista Isua chuan min pe kan to ti thu te thupuan bung som pathum chang riata leilung pian tiratal to beram no alo ti te kan en hian leilung pian ma in mishing sulat lu te chandam nana Isu Krista thina tur thu hi pa pathian le Isu Krista chuan thun lok le tiam lokin alo om dai to ani ti hi soi boi ngai lawa thil chiang sa ania Hebrai bung sari chang somni pakhata tanga chang somni pania po nang zong chatuana pui thiamini ti in lalpan chia achama ain lamle to lawang tia ahne na soitu kut khan chechama pui thiama siam ani jok chuti boka nasa chuan Isu chu Thuthlung thazok ti nge pui tu alo ni ta alo ti le chat mai awa chiang thinem heng te hi kanunau pa Tirhkoh Lalbiaknia khan alo hriat thiam ve ngei ka be sei tin ziak dang lo chir le taila kolosa bung khat chang som pakwa tanga chang som nia chuan fam kim na tin reng chu amma a om reng le across thisen chuan rem na lo siamin ama chuan engkim ama nena in rem tir hi palung ni zong takani sia ama nge ya chuan leya thil om te po vana thil om te po ama nena in rem tir hi alo tile tabokani a chiang thin le mai leile van in kara in rem le na palai na thok tur hian fapa Isu Krista hi pa pathian rem ti na thlapin aron kala ama Isu Krista ngei po hian parem ti na chu rem thlapin ama ngei po hi aloin hlan ve thlap ani Timothy le khathon pakhat na bung ni changa tanga chang ruk lo chiarang pathian pakhat chau a uma pathian le mishing inkara palai pakhat chau a umboka ama chu mishing ani Krista Isua mi zong tlan nana in pe chu alotikal mai Isu Krista hi pain atir wang chawa she tak chunga hele thitura lokal anilawa mishing sulat lute chandam nana thitur hian
ama ngei po hi a in hlana alo in pet thlapani ti hi a chiang emani mihring suala tluta chandam nana Isua Krista thi tur thua hian pa pathian le fapa Isua Krista hi anin rem thlapani ti hi a chiang ema Zakaria bungruk chang som panhi tanga kan chiar point tin a hnena chuan heti hian sipai hotelal pa chuan ati ani ngairo mi a ming chor no chu ama munata alo to chhuwa kanga lalpa biak in ngei chu aron sadonani ro puina chu akhumanga alal thu thlenga thu in raware lang alal thu thlenga chuan pui thiam anianga rem naro chu an panni akara a omang aron tikal mai helai thu hi pa pathian le fapa Isua Krista chanchin soina ania zol nei Zakaria hian rem naro chu an panni akara a omang aron tikal mai ani tin Philippi bung ni chang saria tanga kan chiar chuan mihring te angalo piangin boy anga a in siama ama le ama a in titlom ta zoka tin mihring angalo omin a in ngai tloma thikhop hiala thu zomin alo omta a cross a thi na nge chu chumi awang chuan Isua mingin mitin vanami te leyami te leinhnoemi te an thing thit nan le pa pathian ti ro puina turin Isua Krista chu lalani ti in leitin rengin apuan nan pathianin ani chuna satakin achoi moi ve ta thunga mingzong zonga mingchung nung ber chu apeta a ti in alo soile kal bokani Isua Krista hian pa pathianin aruat lok angin hele hian pa thu zomin ammangai mihring fa te chandam nana thi turin pa in atir angin ama ngei po in hlanin in ngai tlomin thi khop hiala thu zomin ama du than na ngein Bible chuan ama le ama a in titlom ta zo ka ti in pa pathian nena in rem thlapin leilung pian ma in thu an lo tiama an lo thung fel diam to ani Isua Krista hian pa in atir angin pa in atir na thu hi rem thlapin pa thu zomin heleya hian aron kalani ti hi asoi fo thina luka bungli chang som paria tanga chang som pakwa te po khan riang vai te hna chanchin tha hril tura miru ata wangin lalpa tharau chu kachunga om ani chuan salte hna chuana thule middel te hna midwa nei le na thu soi turte ti du da tuarte chhuwa tirna turte lalpa lung oikum thu soi turte in mitirani ti te in pa pathianin atir zia hi lalpan mitirani ti in alo soi chat thina achiang emani tin zohana bungruk chang som thum pariata te po mani du zong ti tura wana tang lo chuk kanilowa mitir tu du zong ti tura lo chuk kani zoke alo tile kal mai Isua Krista hian heleya alo kal hian ama tir tu pa du zong ti tura local ani zia te hi chiang emin aron soifo thinani tin zohana bungruk chang somnga pasaria te po pa nong chuan mitira pa zara nung kaniang bokin tu po mei chu keima zara ani po anungang ti in pa pathianin mihring ta chandam nana thiturin heleya hian afapa Isua Krista hi aron tirani ti hi aziak chiang emani hengte hi kan unau pa Tirhkoh Lalbiaknia khan ilo hriat thiam ve ngei ka beisei unau pa Tirhkoh Lalbiaknia te hian Thuthlung Chungchang hi an boipuina sakhop maya an sarmon tin maya hian Thuthlung Chungchang hi an soi chuak ang a ti thek tur khophial ania atong kam man dan kha longai thale lok ta ila pa le fa pa in kara Thuthlung ani ti hi Bible hi voice chuang po chiari la kan mu ka ring lova kha khatiang khan pa le fa pa in kara Thuthlung ani ti hi Bible hi voice chuang po chiari la kan mu ka ring lo atiani kha
Tirhkoh Lalbiaknia be sei ang diak hian pa le fapa in kara Thuthlung ani tin ziak chat omlo ma se Bible bung le chang tam tak kan ron tar lan to tang khan pa le fapa Isua Krista hian in remin mishing suala tu te chandam nana Isua Krista thina tur thu hi leilung pian ma in anlo thung loka anlo tiam lok diam to ani ti hi a chiang em ani ama Tirhkoh Lalbiaknia po hi han zot ve ta ila an tuipui ber baptisma hi Thuthlung ani tin zia na Bible bung le chang hi han zong ve ta sela voiza chuang po chiar chuakin zong ma sela amu hi karing bik lawa amu don bok lo ani tuna chuan Tirhkoh Lalbiaknia thu soi kha lo ngai thak chun zomang tin lalpana thu aron thlunna a Thuthlung thar a hian pa le fapa in kar Thuthlung ani si chuan mi ring te ta na khan om zia avanei don ta si lo em ti lai te po hi angai tua phalo em moni chu ti te karil ruwa a om tel boka kha tiang kha a soi du dan chu ania an hriat thiam lo zia kha mishing suala tu te chandam nana Isua Krista thina tur thu pa pathian le afapa Isua Kristan in remin leilung pian ma a an lo tiam an lo thun to chu mishing ta ta na thuna ni mishing te chandam na ta na thuna ni tinana na a Tirhkoh Lalbiaknia hian mishing te tan om zia vanei don lo em an tingam mai hi amak khop mai mishing suala tu te chandam nana Isua Krista thina tur thu leilung pian ma a pa pathian le afapa Isua Kristan an lo tiama an lo thun dai to hi mishing te tan ani pa pathian tan ani lo van Tirhkoh te tan po ani lo mishing te tan ani ti hi unaw pa Tirhkoh Lalbiaknia te hian lo sha thiam to se kan vati ve tin Thuthlung om zia kha a relo rim ti na kha ni a alati ta deu chu pa le fapa khan Thuthlung sela pa le fapa chawina an zom tura ni sia ani chon mi ringin enge kan zom ve ta kang le ti lai te po kha angai tu kai lo ni tura kanga ya kan unaw pa Tirhkoh Lalbiaknia hian a hrelo tak ni na langa chuwangin a che pakaya tanga hril hriat le vek hi angai don ani ngun takin hanin hril le phut mai teang mishing te hi siam kan ni ma havin mishing hi siam lo ni ta se du thlang theya siam an ni don awangin nakina swal an la thlang theya ni ti hi pathian hian a hretlang veka chuti chuan swala lo tu ta se engtin nge chatuan nun an lo nei le theyanga engtin nge chandam an lo ni le theyang ti thua hiam Bible kan en chuan mishing suala tlu te chandam nana Isua Krista thina tur thu hi leilung pian ma in pa pathian le afapa Isua Krista chuan ruat lok tiam lok le thun lokin alo om dai to ni ti thu kha Bible bung le chang tam tak kan don tar lang to ni kha chuti chuan pa pathianin mishing suala tlu te chandam nana thi tura leilung pian ma a afapa Isua Krista alo ruat lok to angin fapa Isua Krista po hian thu oi takin pa thu zomin mishing suala tlu te chandam nana thi turin leilung pian ma in aloin tiama pa in aruat na chu rem thlapin ama Isua Krista nge po hi aloin hlan thlapa atakin heleya hian ronkalin mishing suala tlu te chandam nana thi turin ain pet thlapani ti thu hi Bible bung le chang tam tak kan ron tar lang to ani kha khalaya pa pathian le afapa Isua Krista in mishing suala tlu te chandam nana Isua Krista thina tur thu in rema leilung pian ma a an lo tiam le an lo thun na a mishing in enge kan zom ve ta kang le lo ti he hu mai te chu a ha thak lam dewani e tin ama na Thuthlunga soifia na tongkam aman fotrin te po hi ti hian han enta ila siam taila ka soi fotrin MNF party pulal denga damlaya akai hruai khan independent an sualani kha India laka
Ramua silai tenen ti chuan home ministry chuan India sarkar chuan in rem na Thuthlun puya dua rot na ron siam ta in ral thuam te ron tungula independent in sual hi ron ban san ula ram nuai si pai zong zong te po ron in surrender sela zang na dom na compensation kan peang in duem state puitling kan peng cheu in thanna election kaltlang lovin ministry in chelngal don nia ti tele high court tele ramri chungchang tele inner line permission chungchang te poniang thutiam tam takha India sarkar khan pulal deng ne na khan anon offer ani anon tiam ani anon pe ni chu pulal deng le atho puite khan ngun takan ngai to nuwa chu tiang khatiang ani don phot chuan karon in surrender nge ral thuam po karon tunga nge anti ta a ti chuan thuan in tiam felvel le thuan thun felvel le khiat pui tu tenen ming an sign le khabu an Thuthlung zong zong an zia fel vek nuin ming an sign a mi poimo chinten le kha tuisenin sil tuisenin an chule ta chat boka Thuthlung an lem ngata ne a Thuthlung ron soi fia tumna atana aron man aron te khin tu aron man ve nge ya kha Bible a hian kan mutalwani kha athu soidan khain lo shem pastor pel biak chonan Thuthlung soi fi atum na atana te khin thu aron man India sarkar le MNF inkara thu del kil naya thu in tiam tona thu an thun na chungchang te khin thu aron soya kha Bible kan mutalawani aron tiani kha enga tinge MNF chungchang te Bible hian zon motum tlatle aha thak thin khop mai unaw pa biak nia hi pastor pel biak chona hian MNF chanchin hi Bible a ti zong in a soi ngai lawa sinai tlang Thuthlung soi fiana atana te khin thu aron man mayalom hetiang a thil shalawani hi karing ngai lawa sin mole unaw pa Tirhkoh Lalbiaknia hi pastor pel biak chona hian Thuthlung omzia shil fiana ti video tele Thuthlung hlui le Thuthlung thar omzia soi fiana sermon video te hi ngai thak thein kum liam ta te khan YouTube lama hian alo da dai to a then chu kum ruk liam ta ami te a then chu kum li liam ta ami te kha an ni hloma heng Thuthlung chungchang a soina video a te hian pathianin novanhne na Thuthlung te Abraham hne na Thuthlung te Jacob hne na Thuthlung te Isaac hne na Thuthlung te David hne na Thuthlung te heng zong zong a hian pathianin mishing te ron lovin mishing ten kan zom ze lang anti pom ve lovin mishing te zom tur thu pe in thu atiama thu athlung top zelani ti thu te hi pastor pel biak chona hian a soi thina tin sinai tlanga ero thung chuan pathian le Israel fa ten thu an thlunga thu in tiam tonin thu del kil nein thu an thlunga chu ran thiseni an nem ngetani ti thu te hi Bible-ina azirtir angin pastor pel biak chona hian a soi thina ni chu sinai tlang Thuthlung Israel fa tele pathianina thu del kil naya thu in tiam tona thu an thun na chu athu soi ngai thatu ten kan lo fia le zual nan tin MNF le India sarkarina thu del kil naya thu in tiam tona in rem na Thuthlung an lo siam chu te khin nana aron mangin aron soi thina ni zoka atoi zongin han soi tamaila thu del kil nei lo Thuthlung unconditional covenant le thu del kil nei Thuthlung conditional covenant te hi aron soi thina ni Bible hian mi pahni inkar Thuthlung pathian le Israel fa te inkara thu in tiam ton na thu del kil nei Thuthlung conditional covenant hi a nge yani ti in ziana Bible bung le chang han in ko mu le ta phot mai te ang o Exodus bung som pakwa changa tangin lo cherang chu wangin ka thu in ngai thak tak zeta ka Thuthlung hi in pom chuan khovel nam zong zong zinga hian katan ro than bik in niang khovel pum pui hi kata anisia ti chuan katan pui thiam chi nam thiang lim in niang ti in shrilang che
heng thu hi Israel tha te hna isoi tur chu ani atia tin mosian mi pui zinga upa ho te chu aron ko khoma lalpa thu pek zong zong te chu a hril veka tin mi pui te ho zong zong chuan lalpa soyang zong zong te chu kan ti zelange ti in arwalin an chang dual duala ti chuan mosian mi pui te tu soi chu lalpa a hril le chhonga ti thu kan hmuni he thua hian lalpa pathian hian Israel fa te hna hian ka Thuthlung hi in pom chuan in zom chuan khovel nam zong zong zinga pathian ro than bik pui thiam chi nam thiang hlim in ni yang ti in thudel kil nein mosia kaltlangin aron soya ti chuan Israel fa khang mi pui ho zong zong te khan lalpa soyang zong zong te chu kan ti zelange ti in arwalin thu an tiam ve dualani ti thu kan hmuni helai thua hian pathian le Israel fa ten thu in tiam tonin thu del kil nein thu an thlungani ti achiang em maya ti chuan atoi zong in soi tamai la mosia chu sinai tlang han chhole in lalpa chuan a Thuthlung thu som pek te le dan dang chi sang te chu mosia hna chuan apeya ti chuan mosia chuan pathian dan le thu pek zong zong te chu ziak vekin chu pathian Thuthlung adan le a thu pek ka zia te chu Israel mi pui ho hriata chuan a chiara mi pui ho chuan lalpana soi zong zong te chu kan ti zelanga mi ti oi tak kan ni zelang ti in an la tiam zelani ti thu Exodus bung somni pali chang saria tanga kan chiar khan kan mule bokani helaya pathian le Israel fa ten thu in tiam tona thu an thun na hi ran thi senin an nem ngetani ti Exodus bung somni pali changa tanga chang riat thu kan chiar khan kan mu bokani lo chiarang tin Israel tha te zinga tlangwal te chu atira chumi te chuan lalpa tan halrala thil hlante an hlana tin remna in thoin sebong pa te in anin thoi boka tin mosia chuan chung thisen zat ve chu ala a mai huna te ada a tin thisen zat ve dang chu mai chama a the a tin Thuthlun na bu chu ala a mi pui te hriata chuan a chiara anni chuan lalpan a soi zong zong te chu kan ti zelanga mi ti oi tak kan ni zelang ti in an tiam nge ya chuti chuan mosian thisen chu ala a mi pui te chu a the a ngai te u lalpan heng thu zong zong chungchang thua in hne na thu alo thun to Thuthlun na thisen ani hi atia ti thu kan hmuni helai thu kan chiar hian pathian le Israel fa te hian thu an thlungani ti hi achiang em maya chu an Thuthlung chu ran thisenin an nem ngetani ti po achiang em ani achian le zualnan Bible ziak dang lo chiar le ta ila Hebrai bung kwa chang som pare ta tanga chang som ni chuti chuan Thuthlung masa po kha thisen lovin an ti nget lo dan thuang zelin thu pe ka piang chu mosian mi zong zong a hril hnuin hei hi pathianin in hna apek tlat Thuthlung thisen ani hi ti in bong no te le kel te thisen chu tuinen sap sen nen husop nen ala a le khabu nge le mi zong zong po chu a the ani ti in chiang takin alo soi ni ziak dang lo chiar le ang hagaya bung ni changa ai guptara matanga in lo chhuwa laya thu ka thlun pui cheu ang khan in zinga ka tharau ala cheng rengani hlau su ti in alo soikal mai helai thua po hian pathian hian Israel fa te hna hian ai guptara matanga in lo chhuwa laya thu ka thlun pui cheu ang khan atikal mai ani hi Israel fa te nen hian pathian hian thu an thlung nge yani ti achiang hle mai ziak dang lo chiar leng sam number somnga na changa kami thiang hlimte ka hne na ron hruai khom ro sa tala ka hne na thu thlung tu te chu ti in pathian hian a hne na Israel fa te hian thu an thlun ngei zia
a soi chiang em ani a chian le zual nan Bible ziak dang lo chiar leang Jeremia bung som thum pali chang som pariat tin ka Thuthlung bo chiate ka ma abong no zai phel kara kaltlang mewa thu tiama hlen lo tu alo tile kal mai pathian hian heng Bible bung le chang sang kan han chia ta ka te hian mi pahni inkar Thuthlung pathian le Israel fa te inkara thu del kil neya thu tiam tona thu an thlun na chu Bible a hian a nge yani ti a chiang em maya chuan Thuthlung chu ran thisenin an nem ngetani ti po a chiang em ani unaw patir kaulal biak nian mi pahni inkar Thuthlung thu in tiam ton na thu del kil nei Thuthlung hi Bible a lo tia a phua chop aron soi ve ngot ai chuan Bible ina aziak nge hi ringila kan ti fu zok nge yang tuna chuan unaw patir ko lalbiak nia thu soi kha lo ngai thak chun zom le photang chu engwangin mo kan ti chuan mi pahni in thu del kil oma thu an thlun dun na ani a chu wang chuan Paul pahni in thu an thlun dun na chungchang hi lalpan thu aron thlun na ata na hian Bible a mang ngai lo ti hi kan pu pl biak chona hian lo hreto se ka du hle maya ama hi ka te khin bera chu naw pangtong thei dewin ama aya upazok te hne na in ti hratak main thila soi veya chuwa thil soi te chu an han bel chian sak chuan Dawt hlir bel chian dol lo hlir alo ni zoka chu tiang chuang don riaw ani unaw patir kaulal biak nia hi chu agrik tongin sun theke ti ani a tin a English in bilateral agreement tinia mi ring Paul ram pahni emo a aya tam emo an du dan ve manga thu an siam vek to nuwa thu del kil omin thu an thlung du na an tinget ta thin chumi ang chu Bible Thuthlung min pek dan hi anilawani ti lai hi kan ria ta thome kha tiang kha asoi dan le atan mun khuar dan alani ta chara Bible hi achhiar tlem kan ti don nge Bible ziak nilo thurin ran an nei zok nge hriat thiam har khop mai Bible a hian mi pahnin kar Thuthlung thu in tiam tona thu del kil neya thu thlun na Tirhkoh Lalbiak nian agrik tonga sun theke aron ti hi Bible a lo atitlat maya aom zia kha nichina khan Exodus bung som pakwa te Exodus bung som ni palia te khan kanron tar lang to ani kha pathian le Israel fa te khan thu in tiam tonin thu del kil nein thu an thlung nge yani chu ran thisenin an nem het chu Bible a chiang takina afia le zual nan in chia le teang Psalm number som nga na changa kami thiang hlimte ka hne na ron hruai khom ro sa tala ka hne na thu thlung tu te chu tin chiang takin asoi kal mai hei a chiang alom Israel fa te le pathian hian thu an thlung nge yani ziak dang lo chia le teang hagai bung ni changa ai gupta ramatanga in lo chhuwa laya thu ka thlun pui cheu ang khan in zinga ka tharau ala cheng rengani lau su aron tile kal mai hei heta po hian pathian hian Israel fa te hi thu thlun pui zia chiang takin aron soi hi kan unaw patir ko lalbiak nia hian engatinge Bible a lo aron ti ngam mai le apoi khop mai Bible a hian Israel fa tele pathianin thu del kil nein thu in tiam tonin thu an thlung nge ya chu an thu thlung chu ran thisenin an nem nget nge yani ti kha Bible zia ka po kan ron tar lang to ani kha lo chia le teang Exodus bung som ni pali chang saria tanga chang riat tin thu thlun na bu chu ala a mi puite hriata chuan a chiara anni chuan lalpan asoi zong te chu kan ti zelanga miti oi tak kan ni zelang antia chuti chuan mosian thisen chu ala a mi puite chu a the a ngai te lalpan heng thu zong chungchang thuwa
in hne na thu alo thun to thu thun na thi sen ani hi atia ti alo in ziak kal mai pathian la Israel fa ta hian thu del kil nein thu in tiam tonin thu an thung nge ya chuan thu thung chu ran thi senin an nem het nge ya ni ti hi a chiang em ani hebrai bung kwa chang som pare ta tanga chang som ni lo chiar le tiang chuti chuan thu thung ma sa po kha thi sen lovin an ti het lo dan thuang zelin thu pe ka piang chu mo sian mi zong a hril hnuin hei hi pathian in hne na apek tlat thu thung thi sen ani hi ti in bong no te le kel te thi sen chu tui nen sap sen nen hu sop nen ala a le khabu nge le mi zong po chu a the ani alo ti le kal mai ani heng te hi unau pa Tirhkoh Lalbiaknia khan Bible a omlo aron ti le ngam donem tuna chuan athu soi kha lo ngai thak chhun zom le phatang lalpana thu min ron thlun sakna hi amana asoi ang dewa Thuthlung thar hi pa le fa pa te inkara Thuthlung ani ti kha han pompui don viau ma ila pompui chi kha ani lem lova Tirhkoh Lalbiaknia te hian baptisma hi chandam na Thuthlung ani anti tlat thina wangin Bible na alo soi mishing suala tluten chatuan nun an nei na turle chandama an omle the na tura Isua Krista an aya a in hlan na te a thi na tur thu te leilung pian ma a pa pathian le afapa Isua Krista in thuan lo tiama an lo thun dai to hi Tirhkoh Lalbiaknia te hian an pom thei tlat lo hi a poi tak zetani a chan chu lalpan thu alo thlun to dan han en wangila mi hring ten ama an ron ama nen an thlen theina turata na zok lalpa hian thu azuk thlun sak ngar ti lai hi kan shiat atana kadu khop maya kha tuna athu sei khain lo shem tuna khan mishing ten pathian nen an thlen theinan pathian in mishing te hi thuwa thun sak ngar aron ti ani kha Tirhkoh Lalbiaknia hian ama le ama hi a in debate ani ti a shalo reng ama dai to khan sualat lu mishing te chandam nana Isua Krista thina tur thu pa pathian le afapa Isua Krista in mishing te tana thu an thun na khan Tirhkoh Lalbiaknia hian mishing ten enge kan zum ve ta kang le aron ti ani kha a soina video kha longai thaleng o chu pa le fa pa khan Thuthlung sela pa le fa pa chawina an zom tura nisia ani chon mi hringin enge kan zom ve ta kang le ti lai te po kha angai tu kai lo ni tura kanga ya anua soidan kha longai thaleng mi hring ten ama an ron ama nen an thlen theina turata na zok lalpa hian thu azuk thlun sak ngar ti lai hi kan shiat atana kadu khop maya kha khati khan ama zo na hi ama vek hian a in chang thale vek to ti te hi a in hra thiam phami alo atira khan pa le fa pa in Thuthlung ta sela mishingin enge kan zom ve ta kang le aron ti ani kha anua mishingin pathian nen kan thlen theinan mishing te pathian in thu min thun sak ngar aron ti le boxia ama le ama hi a in nialani ti hi a in hra thiam phami alo a zo nang khan zona han zot fiam vele tamai maila mishing ten pathian nen kan thlen theinana pathian in thu min thun sak ngar chuan mishing ten enge kan zom ve ta kang le kha khatiang kha nia han ngai to chuan Tirhkoh Lalbiaknia thu soi hi nui za thak lama akal dai mai don tin nova Chungchanga po ni sela lalpan nova nena thu azuk thlun na te khanga po ni se nova itan long tukro atia chu long tuk awang chuan lalpan enge ti sak tur kan ti chon tuilet laka changina chan him don ni maya novan enge ti tur kan ti chon lalpa chu tiang kha tiang chon kalo ti ve thengem nova hian a han ti lo re ti lai kha kan thria ta thain ka rin nova hian thu han nei ve lo tin Abraham Chungchanga po ni se lalpan Abraham sertan na Thuthlunga pe ka po khan sertan tura lalpan Abraham ti khan Abrahaman a chulai jok chu tanila han ti lo re lalpa zokin thu apek ang khana timaya chu a Thuthlunga chuan a om nga la ni maya Abraham kha
pastor PL biak chona hian Thuthlung omzia a soi fiana hian heng novan hena Thuthlung te Abraham hena Thuthlung te Isaac te Jacob te heng David hena Thuthlung te heng mimalte hena thu aron thlunna hian mihring te ron lo le mihring ten kan zom ze lang tian tiam ve na pakhat ma omlova pathianin mihring te hena thu a thlunna hi Bible ziak angin a soi thina heng mihring sola tlu te chandam nana Isua Krista thina tur thua te hian mihringin kan zom ze lang tiamo thudang emo engma tiam ve an nei lawa pathianin adu angin thu atiama thu athlung tap mai ni ti hi a soi fo thina nima sela sinai tlanga khan Israel fa tele pathian hian thu del kil nein thu in tiam tonin thu an thlungani ti po hi Bible-ina azi angin a soi thin bokani helai tak mai hi Tirhkoh Lalbiaknia na hriat lo chu anita a atu soi khalo ngai thak chhun zom zelang tin Israel fa te apo ni selang Exodus bungsom ni atanga kan en khan lalpan thu a soi ngar ngara chung chu lalpan aron ti nge nuwa khan Israel mi te khanin thei hi chu herrem dewang o hetiang lo deuh hian ti ila an han ti lo reng Tirhkoh Lalbiaknia hian Israel fa te hi adu dana tong tir atuma nima sela Israel fa ten pathian hne thu an thlun hian Tirhkoh Lalbiaknia du dan nilavin thu an thlungani ti hi Bible hian a soi chiang em ani pathian le Israel fa te hian thu in tiam tonin thu del kil nein thu an thlung nge ya chu ran thi senin an nem het nge yani tin ziana Bible bung le chang tam tak kan ron tar lang to ni kha Tirhkoh Lalbiaknia hian a soi ngun to boka zona kan zot let ve tiang mi pahni in kara thu in tiam to na thu del kil neya thu thlun na hi Bible a omlo aron tingar ngar thin boka chu tianga a omlo ti in zia na Bible bung le chang chu min ron ko mu ve theyangem lalpan thu azuk thlun na a hian agric tongin soita ila dia theke unilateral agreement tiania chu mi pahni in rem na tura achak zok le aro pui zok adin mun tha zok in ama ai noi nung zok te khang hoina ama anron rem ve theina turata na thu azuk thlun sak na ania chu dia theke ti ania hei hi Bible kan mu zok chu ani ti lai hi kan lo riat fia to atana ka du hle maya heng Tirhkoh Lalbiaknia thu soi zong te pastor PL biak chona poina shevek Thuthlung omzia soi fiana po soi fo thina ni heng mi mal hne na Thuthlung Novan hne na Thuthlung te Abraham hne na Thuthlung te David hne na Thuthlung te le Jacob hne na Thuthlung te heng Isaac hne na Thuthlung te heng zong a hian pathian in mihring te ron lovin adu danin thu zutiama mihring in kan zom zelang tin tiam na po pakhat ma omlovin pathian in adu danin thu zutiama thu zuthung top mai ni ti thu te hi a soi fo thina ni nima sela Tirhkoh Lalbiaknia na a hriat ve phak tak lo sinai tlanga Israel fa tele ama pathian ngei khan thu del kil nein thu in tiam tonin thu an thlungani ti hi Bible-ina a soi angin a soi bok thina ni tin ti hian soi kai le ta bokila video masalam panga khan aron ama ngei na aron soi te pok kha da handa non le re ila thain ka ria ti hian lo en ta ila Calvary cross a Isua thina khan thu aron thlung chop ani lawa thu aron thlung thar chop po ani lawa chatua na ta thu lo thun to kha athisenin athinain aron nem nget ani zok ti kan thturania lo ngai thlain ka ringa Isua khan cross a khan thu aron thlung thar chop ani lo antia a cross te po khan si thui view han si thui view ma sela Dawt bok ania kha athu seidan khain lo shriem pastor PL biak chonan Calvary tlanga khan Isuan thu aron thlung chop ani lawa chatuana ta thu lo thun to kha athisenin athi nain aron nem hetani zok tia asoya kha dotani tin Tirhkoh Lalbiaknia hian aron soya hetia thu aron soingam mai hian
Bible thu a hriat lo zia aron pholang ani ama salama Bible bung le chang tam tak kan ron tar lan to khan mihring te siam an ni ma leilung po apian ma in mihring te siam lo ni ta se du thlang theya siam an ni dona wangin sual an la thlang the ni ti hi pathian hian a shelok vekani ti thu kha kan ron soi to ani kha chuti chuan sual chu lo thlangin suala chuan lo tlu ta se engtin nge chandam an ni le theyanga engtin nge chatuan nun an nei le theyang ti thuwa hian leilung pian ma in Isu Krista hi mihring suala tlute chandam nana thi turin pa pathian le ama Isu Krista nge hian in remin thu an lo thlung diam to ani ti thu kha Bible ziak sang kan ron tar lang to ani kha chuti chuan chatuana ta leilung pian ma a mihring suala tlute chandam nana Isu Krista thi na tur thu thuna lo om to chu Calvary tlanga ron thun chop ani lawa leilung pian ma a thun dai to ani zia pastor pel biak chona hian ron soin chu leilung pian ma a mihring suala tlute chandam nana Isu Krista thi na tur thu lo thun dai to chu atakin Isu Krista in athisenin Calvary tlanga khan aron nem nge thu pastor pel biak chona hian asoya chu Tirhkoh Lalbiaknia hian Dawt ani zuhan tingama a huai sen sia khop mai chan chu lali Isu Krista khan cross a khan thu aron thlung thar lo ati du na chan hi chu thil dang va ka om lova Thuthlung lui khatlak a hlo em wang khani maya pastor pel biak chona hian chatuana ta leilung pian ma a mihring te chandam nana Isu Krista thi na tur thu leilung pian ma a thuna lo om to chu atakin Isuan Calvary tlanga athisena aron nem nge thu Biblein azir tir angin aron soya chu Thuthlung lui atla ka hlo wanga aron soya Mizoram UPC Tirhkoh Lalbiaknia hian aron pule riap mayani pastor pel biak chona hian Tirhkoh Lalbiaknia soyang hian Thuthlung lui tla ka hlo wanga ron soi ani nge Biblein azia ka wanga ron soi Daniel abung kwa chang som ni pasari lo chiarang o tin hapta khatatan mi tam tak nena Thuthlung het tak asia manga aron tia he thu hi Isu Krista chanchin soina ania asap tong lam kan en chuan King James version a khan and he shall confirm the covenant with many for 1 week alotia amizo tonga Thuthlung het tak asia mang ti khani lovin Thuthlung anem ngetang ti ani zok he shall confirm ti ani hei hi pastor pel biak chonan a soi chu ania unau pa Tirhkoh Lalbiaknia hian a hre thiam lo ani tin ti hian han soi kai ta ila afia zok na turata na hebrai bung riat chang som le pathum han en ta ila Thuthlung thar ti in asai awang khan amasa chu ati hlui ta ani ti chuan lo hluia lo upato chu aral don ani ati ani chu ti ni lai kara Biblein Thuthlung thar ati laya kan pu pial biak chhonai ro chun aron thlung thar chop ani lo ama ami to kha aron tinget zo kani hanti te kha chu a Bible len khan ani nial chhongar ngar khani de ubera unau pa Tirhkoh Lalbiaknia hian tuna kan thu soi leilung pian ma a chatuan nun kan nei na tura Isu Krista thi na tur Thuthlung ataka Isu Krista in Calvary cross a athisena aron nem he pastor pel biak chonan asoi le sinei tlang Thuthlung hlui hi Tirhkoh Lalbiaknia hian a sang ve lawani sinei tlang Thuthlung hlui dem om kan ti chu enge ni kan ti chuan Exodus bung som pakwa a pathian le Israel faten thu in tiam tona thu del kil naya thu anlo thun khang pathianin ka Thuthlung te ka dan te le ka thu pek te in zom chuan ka tan ro than bik pui thiam chi nam thiang hlim in niang tia atiam le Israel faten lalpa soi zong te chu kan ti zelanga miti oi tak kan ni zelang tia thu anin tiam ton na Thuthlung kha
pastor pel biak chona hian Thuthlung hlui ti in Bible in asoyang chena soi thrin ani ti chuan kha Thuthlunga kha chuan pathian dan khalung phe ka ziak ania bom chunga da dai ania chu ral khata tanga zom turin Israel fate khan thu an thlunga chu ran thi senen nem hetani amero chu he chaton Thuthlung thara ve thung chuan lali su Krista cross athi na ring tu apiang te thinlung chunga anril ru chung rila pathian dan chu da in a omanga an thinlung phe ka ziakin a omang ti thu hi pastor pel biak chona hian Bible in asoi angin asoi thina Thuthlung hlui chu ran thi senin an nem heta Thuthlung thar chu Calvary tlanga Isu Christan athi senin anem het chu jok chu ani pastor pel biak chonan asoi thin chu unaw pa Tirhkoh Lalbiaknia hian a hre thiam lo mai ani ani chuan Thuthlung hlui dem Bible ina asoi hi thu som pe ke mote ati mai maya anni hian thu som pe hi Thuthlung hlui dem ania zoma tul to lo cross atlato anti chan chu thu som pe ka hian cholni sabat serro ti thu pe ka lo wangani Bible ina asoi cholni sabat hi an ser hre lutuka wangin abak zong uire su tual that su rusu otsu khang milem besu ti te inu leipa choi moiro ti thu pek zong te kha zoma tul to lo cross atlato tin anzir ti tat maya apoi khop mai thu som pe ka dem thule zoma tul to lo ti thu hi Bible hi chuan voi khat ma asoi ngai lo thungani tin ziak dang lo en le lok ta ila Jeremiah bung somthum le pakhat na chang somthum le pakhat kan en chuan ngai te ni te chu alo thleng don ti hi lalpa thu chuak ani chung ni a te chuan Israel chung te le Juda chung te hne na chuan Thuthlung thar kasiam ang ati ani hi Thuthlung thar kasiam ang ti hi Bible kan mu dan ani a kan pu PL biak chhona sei ve dane ro chu I suan thu athlung thar lova atingit antia thil hi ang deuh ngai thlak thua ka ni mel deuh en chet ngai tua cheta dot lo ni si hi alo tam khopa chu wang chuan Jeremiah bung somthum le pakhat na chang somthum le pakhat na ami le pu PL biak chhona hi anin kal tlat ani kha tiang kha unaw pa Tirhkoh Lalbiaknia soidan chuania Jeremiah bung somthum pakhat chang somthum pakhat ami le pastor pel biak chhona hi anin kal tlatani tin aron soya Jeremiah bung somthum pakhat chang somthum pakhat thu hi pastor pel biak chhonan Bible zirtiana asoi chatuan Thuthlung nen hian akal kop tlata ain kalna pakhat ma aom lawani tuna pastor pel biak chhona thu soi lo ngai thlang Jeremiah bung somthum le pakhata khan ti hian alo soi ani ngai te ni te lo thleng don ti hi lalpa thu chuak ani chung ni te chun Israel chung te le Juda chung te ne na chuan Thuthlung thar kasiamang ati ta ni an tha tu te ai gupta ram tang roi chuak tura an ku ta ka chel nia ka thun angkha nilavin an tan ho tu ka ni chungin ka Thuthlung chuan bo chia ti hi lalpa thu chuak ani chung ni nuwa chun Israel chung te ne na thu ka thun tur chei ni lalpa na ti an chung ri la te chuan ka thu pek te ka danga an thinlunga ka ziak bokang ke hian pathian ka nianga an ni chu ka mi te an niang tu main lalpa hero tin mani then om le mani una wan zir tir don tolowa ate ber tangin alien ber thlengin an zai mer theu to don si ati hi lalpa thu chu akani ati Thuthlung thar ka bu sai dan tur chu ai gupta ram tang ka ruai chu ania ka thun dan ang chi khani tolovin ka thun dan tur chu Thuthlung thara chuan I will put my laws into their hearts and in their minds will I write them atitani Thuthlung thar ka siam tur chu mathaya marka luka zohana tilam anilo an ril ruwa ka thu pek te ka danga an thin lunga ka ziak bokang ti hilong tatlat mai ni Thuthlung lui de mama kha chuan pathian dana kha bom chunga a oma
lung phe ka ain zia ka ni he cha tuan Thuthlung thar dana hi chuan pathian ring tu piang teril ru chunga adan chu da sakanga an thin lung phe ka azia sakdona milem besu tual thatsurusu ti te zirtir an ngai don to lo atiani chu he Thuthlung thar fa te chuan chuan itinga soi lo chiar som zel tai la he braizia ka khanin ti hian alo soi ani an bo chien na chu ka ngai damanga an sual na po ka reng don to silo lali so Krista la le chandam tu poma tharau thiang lim ti pian thara an thin lung chung adan azia sak ate khachuanin tual khat puile mani mi hing tene na milem besu uire su ru su tia zirtir non fokha an ngai don to lo alien ber thangin an zain min theu to donani atia wangin khang ho kha an bo chien na ka ngai dam to dona an tun ma sual na zong zong po kha ka reng don to lo atia ni chu avaro puyem hei hi ni cha tuan Thuthlung thar lali so Krista thisen anem nge achu chu chu khongai na Thuthlung ti alo ni veta ane mi hingina kan zom kan ti zelang ti kan tiam kam a om velo khongai na Thuthlung ania pathianin keima ania kan ril ru chung rila adan aron da a kan thin lung phe ka min zia saka keima ni ti chop anilawa kan tran lak vak awanga he pathian dan zom theina te kan nei anilawa tharau thiang lemin Krista Isu mangai na min thiat tin le Calvary cross chandam na Thuthlung aron ruaman rin na mitamin mutir na trangin pathian dan le thu pek te hi kan thin lunga aron nem kai tamai ani keima ni nem kai ani reng lova keima ni chakna tanga kan zom thei po pakhat ma aom lova amain kan chunga atharau thiang lim min da saka in chunga atharau thiang lim ka danga thin lung thar ka peng chonga in thin lung nga sakala bawanga thin lung ti sanga nem ka pedon chowa in chunga ka tharau ka danga he ka dan siam ka lentir don cholo matita ama min ti sakram fik alonita kan ti ve atel lawa kan zom zelang kan ti po atel lawa kan in tiam kam na pakhat ma tel lavin pa le fa pa in misual ti chandam na tura chatuna an Thuthlung chu kan lo chan theina turin amma in eng kimin miron tho sak aloni zoka chu wang chuan ani chuan kan thil ti ang te nilovin amma ruat le khongai na ang zok min chandama ko na thiang limin min ko boka tia chu khongai na chu Calvaria minon petathut anilawa leilung pian ma in Krista Isu chuan min lo pelok diam to he chatuan Thuthlung hi aro pui to ngani lalpa fakinom ro se kha khatiang kha pastor pelbiak chhona soidan chu ani zoka Jeremia bung somthum pakhat chang somthum pakhat thule pastor pelbiak chhona anin kal tia unau pa Tirhkoh Lalbiaknia na asoi hi chu Dawt ani ti chiang em ani unau pa Tirhkoh Lalbiaknia hian pathian in Calvary tlanga thu te hi aron thlung thar chopte te anga alonga ya azia lo em ani tuna chuan pastor pelbiak chhonan Thuthlung hluile Thuthlung thara akhai khin dan te hi lo ngai thlatai la Thuthlung hluile Thuthlung thar danglam na in lo en tiango Thuthlung hluile Thuthlung thar danglam na chu Thuthlung hluia khan pathian le Israel te in kara thun ania Thuthlung thar chu pathian le khovel in kara thun ania chuan Thuthlung lui in kar kha chu pathian le Israel te in kara palai kha mosiania Thuthlung thara chuan pathian le khovel in kara palai chu Isu Krista ani Thuthlung lui kha sinai tlanga thun ania Thuthlung thar chatuan Thuthlung kha chu leilung pian ma dai lo thun lok to kha nia tin Thuthlung lui kha sinai tlanga nem nge nia he chatuan Thuthlung thari ro chu Calvary tlanga nem nge ani tin Thuthlung lui kha ran thisana nem nge ania kan thia thewangin Thuthlung thar ro chu Isu Krista thisana nem nge ni Thuthlung lui chu ni somli chungin a lui le mana lam zui mana Thuthlung thar chu chatuan dai Thuthlung ani tlat mai
Thuthlung lui chu thil ti Thuthlung ania kan zom zelang kan ti zelang tia mi khingina atiama a lo chua tumna Thuthlung kha ania Thuthlung thara ro chu khongai na Thuthlung thil thon pe kan don khania Thuthlung lui a kha chuan pathian dan kha bom chunga a om dai maya Thuthlung thara chuan ril ru chunga piang thara piang te ril ru chunga a oma Thuthlung lui a khan pathian dan kha lung phe ka ziak ania Thuthlung thara chatun Thuthlung a chuan pathian dan kha ring tu te thin lung phe ka ai nem kai vekani Thuthlung lui a chuan dan zom hlo chua tum na ram kha nia thil tia hlo chua tum na kha Thuthlung thara chuan rin na thlo na don alo ni ta ni chu amen hei yeni Thuthlung lui le Thuthlung thar danglam na chu kha tiang kha pastor pel biak chona na a soi dan chu ania Jeremy abung somthum pakhat chang somthum pakhat thule leilung pian ma a thun to mishing sola tluta chandam nana Isua Krista thina tur Thuthlung hi kalkop tlatania chatuan Thuthlung ani tlatawangin athar renga pathian hian chuan tinatan aron tinung thar reng ti na ani jok Thuthlung thar fa ni na hi ahuna ain ngatlawa entirnan tun thleng po a pathian dan bo chengarang ngar tu te hi Thuthlung lui fa an la nirenga cross nulama piang tuna piang le tuna ommek po ni maila pathian dan kan bo chiat tlat chuan Thuthlung lui fa kan la nirenga ni amaero chu pathian an rin na awanga sual sima adan le athu pek thinlunga lo vong tlat tho zong zong khang novate Abraham te Josepha te Daniel le atrian te zong zong te Davida te kha Thuthlung thar fa an lo ni vekani Thuthlung thar fa ni na hi ahuna ain ngatlawa chuwang chuan hei hi kan hriat thiam anga yani Thuthlung thar chatuan Thuthlung kan ti kha chu pa pathian le fa pai Isua Krista in an lo tiam loka chu chu khovel ne na in rem le na tan adama chung te zong zong pathian nen an thlen le theina tan adan le athu pek an zom theina turin Calvary cross a thi na tur thu kha leilung pian ma in an tiama atak takin thu chu ti sa alo changa Calvaria aron hlen chuak tamai ani chumi hra thiama piang ta chu chuan tina khan sual simin dan le thu pek an lo zom zela khang mi te kha Thuthlung thar fa ta chu an lo ni vek mai ani sinei tlang ero thung chuan kan zom zelang tin anin tiama nima sela an zom le chuang lawa thu an tiama chi thlan lalpui thiam nam thiang hlim ni hlo du na wang mai main pathian mangai na tel lovin thu an thunga an bo chele ngala ti chuan pathian khan a thu kha adem lawa thu som pek po adem lawa kan zom zelang tia zom lo tu an ma ni adem atingoi ngoi ni Bible khan unau patir ko Lalbiaknia te hi chuan thu som pek adem chuwangin thu som pek a pai thlato Calvary cross a ti zongin an la hi apoi em ani ama hi ka dem talo aron zir chuana a Bible seminary hi anu ani ti hi riata chuwang chuan lui po anara nu chuan among thlengin anu thinang hian a in zir chuana seminary hi anu ani ti hi achiang ngoi ngoya unau patir ko Lalbiaknian pastor pel biak chona thu soi hi anu atiani ngat chuan Bible ziak le Bible na min zir tir na hi anu ani atina kha alo ni tamaya apoi khop mai unau patir ko Lalbiaknia tena Bible an ring ve lo hi chu apoi tak zetani kha an lo in zir tir na kha achura pui muriat ve vong vetlat to mai boxi a amai na soyang chi khan baptisma hi Thuthlung ani ti hi achura pui muriat ve a vong vetlat to mai sia a boi thak em ani amak na le a boi thak le na lai pakhat chu he an thurin baptisma hi Thuthlung ani tia an utok tur von vetlat mai hi Isua Krista thisen hian anem hetman vetlat lawani khatiang khan ni lo bak sakin pale fa inkar Thuthlung ani Thuthlung thar hi chu aron ti pha ta kha ani a
phụ lâu lệ mai pa le fa in kar Thuthlung ani chuan an pahnih ina an in rem na tur ani sia chu ti ni chuan mi ring ne na kan mi ring le pathian te an in rem ve na tur kha pakhat ma om talo ti na kha ni a pa pathian le afa Isu Krista hian Bible-ina azi angin leilung pian ma in mi hring suala tlute chandam nana Isu Krista thina tur thu an thunga chu atakin lele van in remnan Isu Krista hi Calvary crossa aron thiani ti hi unau pa Tirhkoh Lalbiaknia hian ring ve sela chu afing ve deuh turania Korinthon khatbung khat chang som pariata cross thu chu boral mek te tan chuan atna ni sia keini chandam mek te tan ne ro chuan pathian thil ti theina ani zo ke alo ti hi unau pa Lalbiaknia te tan chuan cross thu hi atna mai ni na lang tlata apoi tak zetani achan chu cross a isuan min chandam lo baptisma hi chandam na ani an titlat hian an tharau mi ta tidel ni na langa apoi tak zetani ama Tirhkoh Lalbiaknia hian chaltlai takin pastor pel biak chona inzir chuana Bible seminary hi anu ani aron tivela baptisma hi Thuthlung tharani ti hi Bible pakhat tal po a omani chuan ron soi ve ro se Bible hian a reng lawani ama Tirhkoh Lalbiaknia zok hi a inzir chuana seminary le a thu hriat na hnar hi anu hle ni zok khati zong kha tuntumatana Mizoram UPC Tirhkoh Lalbiaknia thu soi kan ron react thei ta chu ni phot ta sela in zawain lalpan in thinlung ti war sak theu cheu in hriat thiam na thinlung pe theu cheu ro se amen